Pastor in nei zawk sela aw ka lo ti deuh a, nupa nun chungchang a ni a, thufing te bung ngana pumpui kha ni zirlai parukna a ni a, pawimawh khawp mai a, kan zirlai bu ziaktu chuan ngun leh zuala zir zir tur ngaihthlak uluk tur a ti a ni. Zirlai te kan luh hmain Pathian hnenah i tawngtai ang u. Lalpa kan Pathian kan va lawm ve vawiin thleng a, i finna te min zirtir phal avangin lawmtu kan pe la che. Lalpa kan lawm e, kan zirlai te nangin mau min sawm la, Kohhran te tana leh mimal in te nun theuhah chi angin min duhsak ang che, Suangin kan ti la che. Pathian thu leh ngaithla ang. Thuvawn, I tui chhun chhuah chu malsawmin awm se la, i tleirawl lai nupuiah chuan hlim rawh. Bunga chang Bunga chang 18 na kha a ni a. Chang vawn, Ka rawn chhiar leng e. I tui chhun chhuah chu malsawmin awm se la, i tleirawl lai nupuiah chuanin hlim rawh. Zukpui duhawm tak leh zuk chal nalh tak angin englai pawhin a tang chuan a tang chhung chuan ti lungawi fo che se la, a hmangaihnaah chuan lawm fo rawh. Eng atan nge nang ka fapa chuan hmeichhe sual i lawm i lawm ang? A tang i pawm ang. Mihring kawngte chu Lalpa mit hmuhah a awm a, a kawng zawng zawng a ti rual reng sak thin. Pathian mawng sawm sa rawh se. Kan zirlai Bible kan ting lo in ka hria. No, i dangah chuan zirlai kan neih dawn hi chuan Pastor pa ti hi tha ka ti a, chhiar rual dial dial thei ila a fiah zualin ka hria a ni. Zirlai an luh tak tak hmain thu pakhat nia phone atangin ka ngaithla uluk khawp mai a, Pathian pawhin maw min sawm ka ring a ni. Phone a ka ngaithla ringawt hi ni khatah vawi sawm vel hi ka ngaithla a ni phung nga ringawt hi. Chutiang chuan kan ti a, a man hna a, zirlai bu kan chhiar phei chu a a fiah uar uar mai a, ropui ka ti ni. A bungkhat zirlai bu bungkhat chang khatna atanga chang nihna hian a hriatna vawn that hriatna vawn that tur thu leh lei ven that ngai zia a rawn tar lang a. Hriatna chu eng nge? I Pathian hriatna maw? Ka finna ngaithla rawh a tihna kha. Aah, kha mi hriatna kha vawng tha rawh a ti. Thil kan hmu em em chu uluk takin kan dah tha ang chiah khan vawng tha turin keimahni a rilru a awm turin vawng tha rawh u a ti ni ka thu te kha. Tichuan, puithiam lalin an tawngkam an fimkhur angin a ti. An hun laiin puithiam lal ber kha chu Pathian puithiam te ni avangin inthawina an eng lo vang khan mi an duhna chhuak zawng zawng khanin eng nge malsawmna maw an lo pe thin a ti khan Israel ho tlangpui lut chhuak kha mal an lo sawm te khan lo ti thin a, fimkhur takin an tawng te kha eng nge i an fimkhur kan tih ang chu mi sual pawi te khan sawi an tih khan hlau an fimkhur em em a ni. Chuvangin chang khatna atanga chang chang khatna atanga chang khat chang hnih hian eng chu chu a rawn sawi hmasa phawt a ni tih kha chumi hmain thuhmaah thuhma kha ka rawn kal kang a, ela chuanin lepchiah lo tura zirtirna a ni a, chu chu bung khat chang khat atanga chang 14 kha a ni a, B-na chuanin rinawmna pawimawh zia 15 na atanga tawp thleng kha a ni. Chu chu a then dan leh kan zir laiin tichuan chang khat chang hnih kan kan zo tawh a, chang thum chang li naah chuan hmeichhe sual awm dan tha lo tak mai a rawn sawi a. Hmeichhe sual chu a tawng a thlum em em a, mi a lem a, aah eng nge i hei kan zir lai hi a tha em em a ka ti a. Englo tlangval te chuan maw nula kan va rim a ni. He he nu chuan mi mal deuh, mi uar deuh tlat mai te hian kan hre thei a ni. Ro kan hre theuh thei. Kan tlangval lai ang nupui pasal nei ho pawh kha han inngaihtuah chet chet ro. Facebook atanga kan inbiak dan atang pawhin he nu chuan kan tih kha kan hre thei ti ro. Nge kan hre thei ni? Khatiang kha kan hre thei. Chuvangin hmeichhe sual a tih hi kan zirlaiin a a rawn chhui zauhna ah chuan hmeichhe sual tiin nawmchi zuar theih a ni. Nawmchi zuar thu tih a ni. Chuan nawmchi zuar lo pawh tuna kan sawi lem chiah chi, mi lem chiah, mi sim pawisak nei lo. Chutiang chu a rawn sawi tak. An tawngkam a thum a, an tawngkam thumin min lem a, min ti a, mahse, a thente chu hei kan chhe velah pawh ni tho i, a thente chu sap ram rawn kal duh vang hrim hrimin an nei a, ti rawh u, an rawn kal a hetah an thleng a, in then leh khawp mai nia. Khang kha a sawi tumna chu a ni. Khatiang a tak a fimkhur rawh u, a hnaih pawh hnaih suh, a kawng pawh ram suh, tlangval te u chutiangah chuan fimkhur rawh u, Pasal, nupui pasal innei tawh te u, pa te u, fimkhur ro, a dai pawh va dai suh, a chheih pawh va chheih suh tih ni kan zir lai hi. Chu chu bung hmeichhe sual chu a ka a nal a, a dang a nal a, hriat ai pawhin a nal zawk a ni. Hriat ai pawhin a nal a, chu an thil beisei kha chu hriat aiin a nal a, an tawng a thlum a, mahse a tawpna chu zai angin a kha a ti. Leh Bible lehlin tharah chuan a tawpah chuanin i a tawng chu a bak a ti hei i sakei ina mi a hmuh duh hmuh a, mi a mi a bak hrep ang deuh te aniang chu. A tawng lai kan tih ang chu maw mi ang khum hrep theih chi ang khi tih ang chu. Chuvangin a bak a tia Bible hluiah chuanin sai ang in a tha a ti ni. Chu chang khat atanga chang lihna khan a rawn sawi ni. Tichuan. Chang ngahna chang rukna pawh khan a sawi zel a. Chutianga huai khaw lo a awm te, chutianga hmeichhia nupui pasal innei tawh reng, hmeichhia pawh ni se, mipa pawh ni se, ih mipa in a bik takin nawmchi zuar kha tih ching te, nula dang kha ngaihzawm ching te maw khatianga khuai bo awm chu ni pakhatna ah chutianga khuai bo awm chu chutiang hmeichhia ina a khuai bo te chu ih A tawp chu boralna Seol. Seol. A tawp chu boralna Seol. An nun chhiat vek na a ni, chhungkaw nun chhiat na a ni a ti. An nupa hlimna, lawmna zawng zawng chhiat na a ni a ti a ni. Tih kha amm. Chutiang chutianga kawi bo awm chu thihna leh mitthi khua a ti a, ama hriat hauh lovin nunna kawng ata bo a ni. Chutiang inching chu a hriat miah lovin a lo bo ni se. A mak ti ro, a hre rengin thil a ti ni awm tak si kha. Amaherawh chu Bible Pathian thu erawh chuan a hriat miah loh khan nunna kawng kha a bo a ti vek a ni. Chuan chang kuana atanga chang sarihna kha Chang kuana atanga chang sarihna khanin chutiang tih chinga kal thin te chu a hmasa berah enge tih chuanin paliin Ah an nun an nunah bona an neih i enge an hlawh maw? Khatiang tih ching mi ho kha tlangval pawh ni se, chhungkua pa ber pawh ni se, chhungkua nu ber pawh ni se, nula pawh ni se la, khatiang tih ching mite chu pakhatna an zahawm nan hlauh a ti. An zahawm nan hlauh pahnihna misual lakah an ah. Sual lakah thihna an lut a ni. An lut ang. Kan maw an nunna khan pek tih a ang ni chu. Mahni neih channa a ni. Chuan a Chang Changkua Changkua atanga 11 chuan 12 14 na kha chu a tawp lamah an inchhir a, an au aw a ni e. Pathian hnenah engati nge min zirtirtute thu ka lo awih loh? Engvaiin nge Pathian thu ka lo ngaihthlak loh chu aw? Mipuite leh pumkhawm hote zingah ka lo thi tel hle chu le tiin inchhir em emin an auna a ni a ti ni. Tichuan vina rinawm pawimawh zia chang 15 atanga 17 khanin a rawn tar lang a, 15 atanga 15 atanga 17 rohlu chhiar teh ang. I tui bel ata tui in la, i tui chhun chhuah tui thar hlang chu i tui hna te chu ram tinah a luang darin kawtthlerah te lui tui a luang dawn an ni, a ti a. An hun lai hianin tuikhur tui hna a tih tuikhur hi hlu em em a, Abrahamana tuikhur a laih pawh kha an inchu nih kha maw? Bible kan en phei chuan a hlu lutuk. Nunna tuikhur chuvangin nunna kha a pawimawh lutuk a, tuikhur a tih hi nupuite nenin tehkhin a ni. Thufing hian chu chu in tinin an nei a, tuikhur kha miin tui kha an va thau ruk chuanin thil sual lian tak tih an ngai an hun laiin chumi vang chuanin Khami tuikhur i tuikhur chu malsawmin awm rawh se tih chu i nupui chu malsawmin awm rawh se a ti ni. Chuvangin kawtthlerah te lui angin a luang dawn em ni a ti ni. Maw nangmah tan chauh ni sela a ti. A fimkhur em em a, chuvangin kan chhungkua tuikhur chu nu te hi an ni a ti ni. Kan zirlai hi. Chuvang chuanin kan tuikhur, kan rohlu vawng thata duata maw i keimahni ta chauh a ni. Tuikhur chu mi tam tak te nen intawng chi ni loa an hun laiin anmahni tan chauh a ni ang khan nangmahni tan chauh ni rawh se. An tan pawh rinawm ro. Nupui te u, in pasal te tan pawh rinawm rawh u, a ti na a ni, a ti a ni. Chuan, 80, 20 kha chu nachina kan chhiar tak kha a ni a. Chutianga hmeichhia chu engtin nge Pathianin i tiru thi te chu Pathianin englai pawhin a hmu sawi lo mah se. Solomona pawh khanin Solomona thufing a ni ta tuna kan zir lai. Chung chu Solomona thil hriat loh te zingah thil hriat loh te zinga a sawina a mupui kal kawng, lungpui chunga rul kawng, tui tuifinriat kawnga lawngpui kawng, mipa in hmeichhia a ngaihna kawng hriat lo a ni. Chuvang chuanin he thil hi a hmuh te tein a ti theih. Lehlam an rinawm phei chuan a ruk te te a tih kha a lang miah lo. Mahse Pathian engkim ti thei chuan mihring kawng te chu Lalpa hmaah a awm a, a kawng te chu ti rual rawn sak thin. Chuvangin Pathian hmaah engmah inthup thei ni lo a ti ni. Chuvang chuan ka fapa chutiang a tah chu inthiarfim rawh u tiin kan zirlai hian min zirtir a. Min zirlai min zirtir hi a phawk chiah pawhin ka sawi thiam lo a, amaherawhchu a chhunga thu te te kha a fiah viauin ka hria keimah chuan khan zawng kha vawiina kan zirlai te chu nia. Chuvangin a pawimawh em em a, pawimawh em em han tih hi han sawi leng a, kan nu hian kha va fimkhur hle ang che, pawimawh em em i ti reng mai a ti. Pu Zawnpa kan chhun dawn dawn, Pu Zawnpa pawh a a ti ngut dawn, Pu Duhawma hi Pu Zaia'n, Ka pa, ka lo chhiar a, vawikhat i sar mal hi a i ti hi zan i sawm ngal dawn i aw, a ti va fimkhur ang che teh. Zaia'n a ti hi va fimkhur tawh teh a a ti leh. Chutiang chu nia. Chuvang chuanin nupa nun. nun chungchang Pathianin aah hei hi a lo fimkhur a ni. Thuthlung lui hunah pawh a tir atangin Israel te u Deuteronomy-ah in nupui pasal tur chu hmel aah hming hliau pawh a ni tur a ni lo, sawisel bo a ni tur a ni, fimkhur rawh u a ti a ni. Chuvang chuan hei hian effect nasa tak a nei. Engvang nge tih chuan nunna lo chhuahna bul a ni. Nunna lo chhuahna bul a ni a, thlarau pakhat maw? Thlarau pakhat rawn chhuahna bul ni a, Pathianin a fimkhur em em a, min zirtir nasa em em a, thufingah pawh nasa em emin min lo zirtir a ni tih hi ka rawn belh ve bawk a ni. Chuvang chuan pa te u, Nu te u, in pasal te kha in tan chauh a ni. Kan tui pa te u, kan tui khur chu kan nupui te ni, kan tan chauh ni se la. Midang tan ni lovin, ram dang mite tan pawh ni lovin, keimahni tan chauh ni lo se. Tih hi Pathianin vawiinah hian min zirtir a ni tih kha khaikhawmna chuanin tawp ta ber paliin pawimawh zual kan tih tur te a rawn tan ang a. Nitina kan vawn tur nupui pasal inneihte tana min zirtir chu pakhatna inpumkhatna vawn him, pakhatna inpumkhatna vawn him a ni a, B-na chuan pahnihna chuan inngaidam tawnna pawimawh hle mai, inngaidam tawnna chuan C-na chuanin infak tawnna. Dina chuanin inngaihsak tawnna nia ziaktu hian kan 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 nupa chungchang a sawi nge maw ni dawn te kha ti hial a ni a, tha hi ka ti khawp mai a nia inpumkhat tawnna vawn him rinawm taka kan pasal kan nupui te tana tasa sih sih kan tih ang chi aw tawng tawng maw rinawm taka awm. Chuan inngaihsak tawnna zai la tih fo hi ka hre thin a, nau an neih thla li nga la vel chu check care pak ila tawpah chuan check care ngai tawh lo teh aw a tha ve viau ni. Khatiang te te kan sawi tum chu a hun hriat tlakchhamna kan tlakchhamna tlakchhamna tawk kha inhriat thiam pui tawn maw kha kha inngaihsak tawn kha a pawimawh viau a ni. Chuan. Infak tawnna hi tih kan zir lai chuan keini Mizo ho chu infak hi kan thiam lo a, mi hma inbak hrep erawh hi chu kan thiam a tia. Chuvang chuanin i a nihna ah chuan a nihna ang taka infak maw mi hma pawh ni sela mahse infak leh lutuk chu ni lovin a nihna ang taka mi va fak va sawi mai kha kan tih tur a ni. I zir ve ang u haw u Mizo te u tiin kan zirlai hianin min kawh hmuh hial a ni helai infak tawnna hi. Chuanin a tawp berna chuanin inngaihsak tawnna a inngaihdam tawnna a ni inngaihsak tawnna kha ka ti tawh a inngaihdam tawnna hei hi pawimawh khawp mai a inngaihdam tawnna a awm loh chuanin chhungkua hi chhiat rup rup thei a chutin min ti ni kha amah vang alawm. Tia pakhat in nangmah la ni kha kan inti kan inti chuanin pakhat zawk tlawm nih kan awm loh chuanin kha kha chhungkaw chhiat nana a tan thei a ni. Chuvang chuan Pathian thu avangin heng zawng zawng pawh hi Pathian thu avanga kan zir chhoh keuh keuh kan lo dik reng a, a hriat thiam loh avanga inpuh sual palh te pawh a awm thei maw? Khatiangah khanin Pathian thu avanga Kan dik reng a ni tih mipa emaw hmeichhe emaw kan hriat pawhin min puh tlat kha chuanin a la hriat thiam lo vang a ni e Lalpa i thu in tia lo inngaidam tawn Pathian thu vang inngaidam tawn kha kan zir pawimawh a ni tih kha a ni a, sawi ho tur tan chuan sawi ho tur hi Pastor pawh hian a ti thiam khawp mai engtin nge hei zirlai pawh rawn ziak si lo eng nge kan sawi ho le ka tia nangmah thlang chhuak mai rawh a ti a nia ah hmasa berah sawi ho pakhat na tanah chuanin engtin nge hmeichhe sual lam chu hmeichhe sual a tih kha chu nawh chi zuar a tih na ania. Aaa, nawhchi zuar chauh ni lovin, tunlaiah chuan nawhchi zuar chauh ni lovin, mipa ler deuh pawisak nei lo te, hmeichhe ler deuh pawisak nei lo te, khang kha engtin nge kan hneih lo dan tur tih kha i sawi ho teh.